Thian leh unaute in lo dam tlan ka beisei, kei pawh Pathian khawihin a zarah ka dam a nia. Vawiin chu hei behind the scene kha rawn dah tawp ni lovin tlem zawng sawifiahna nen rawn dah ka tum a, lo kir leh mai ta che tih hla kha a ni a, zaithiam tak Priscilla Laldinpuii fan ai phuah kha a ni a. Chuan music hi Kima Chhangte a ni a, chuan harmony hi BZi Chhangte leh Lalthuammawia, hetah Canada mi Pu Lalthuammawia, 2004 Canada pumpui CCFC Youth Icon a first runner up a ni a tih kha ka rawn sawi zawk a, chuan kan model hman hi Esther Ramnunsangi a ni a, A Sangi tiin kan ko a, a nu hming chu Manuni a nia, van Dawi thlak takin a mi a Sangi hi kan chhut zawh rei vak loah hian a pan a boral san a, a tuar ve em em mai a, amaherawh chu Kristian kan nihna angin a tawngtaina nen a tuar dam viau chuan ka hria a ni, an nufain heta an awm ve a, u pakhat a nei a, u hmeichhia chhan chhan i a video ah pawh nakin a rawn lang ang a, a fel em em mai a, u pawh hi a u nen hian an fel dun kan ti tawng chu, hemi North America lampang mahni ram lo a sei lian ah chuan fel tak an ni, a teenager ah chuan maw hemi tleirawl ah chuan. Tih kha kan sawi zawk tu a ni a, chuan a hla hi ah hei kan shoot dan vel leh engtin nge harsatna te kan tawk em ngatinge ni tam tak kan shoot chhan tih te kha rawn sawi ka tum ang a, nia ni tam tak kan shoot chhan chu in hre thei mai ang a, hnathawk vek kan ni a, kan hman hun te in ang lo a, kan hman hun hunah ah kan shoot a ngai a, tlem te te in vawi khatah kan shoot deuh thei ta lo ta, khaw thim hma lak loin kan hman ta a, khawiin min lo thim hnan te a awm thei a, chuan naupang telna a ni a, lo kir leh mai ta che a tia chuan naupang mu that lai te ka fanu hi kan hmang ta a, kan zawn ve leh te a ngai a ni tih khan hei kan shoot dan hi han en deuh thuak thuak ila hei ni khatna a ni a, ah thlan mual ah kan va shoot a, hetah keimahni Calgary thlan mual ah a ni a. Ih kan nu nen kan kal a ni. Ani pawh dar nga velah hna banga rawn kal ve leh nghal a, kei pawh hemi Sangsang hi sikul ban velah ka va pick up a, khatia shoot kha kan ni tih kha kan sawi zawk duh a. Chuan helam rawn en leh la tlemin nui loh khan. Aih nui lo i nui chuan a screw up dawn nui lo in aw nui miah lo khan chuan en chhin rawh le nui miah lo khan. Wait wait. A nui miah lo in chuan aw nui lo la. Don't say that cause if you say don't nui I'm gonna Ka ka kan nui nasa thin khawp a min hrilh min hrilh tawh a amah zawk hian nui sui tih chuan ka nui nasa zel dawn tih min hrilh la na na kei leh pek hi. Ka lo thahnem ngai tuk kha nui miah suh la ka tih chu a nui zel a nih chu a nui zel a ah chuan nachin a heti hei a lo pal thlak deuh pawp pawp kha ah a kut ah ah a kut a hemi hi hling a lo awm a kei chuan pal pangngai mai mai thingkung te chi kan ti tawh mai ang chu to mai mai ah ka lo ngai a hling a lo awm tel a ka in zut rawh ka lo ti hmiah hmiah lo zut tha ngam lo a tah hi chuan ka rawn dah tel kher lo a ka zut thei lo alawm a na alawm a tih kha. I kut a va no awm ve kha ka ti hling a awm tih kha sawi lawk sawi lawk hnuah chuan aaa hling a awm a ni aw hling a awm en chhin rawh mi te hling a lo hling kha a lo awm a hling zum deuh deuh mai hi maw a lo awm tel kha a ni a tikhan aaa hemi eh chuan a vawt em em bawk a thil khawih hi nuah khua vawh hi chuan kha lampang in ah hemi keimahni Burma lam leh India lama khaw vawt ang mai mai kha a ni lo a vawt tak a ni kut bun bun kha a duh bik si lo a ah tuna a outfit te nen chauh hian a duh ve bawk si a tih kha a ni a. Um, hei ti hian ka han shoot ka han shoot a, hetah pawh hian hawi la, kan hawi la. I nui tep tih that leh ngai. E, tah pawh khan i nui tep tih that leh ngai kan tia. Nia nui hi za awl khawp mai a, tih than loh phei chuan a ka sawi tawh angin ani pawh a tih dan tur hi ka inhrilh sa bawk si lo a hmunah hian ti hian ka inhrilh nawk nawk chawp a. Chuan he hemi thlan lung hi Ngatinge va vuan tim ven ti mai thei a, vur ang tlukin a vawt tawh a ni khaw vawn khaw pawh ah ka ti. A pawna thil reh reh hi chu a vawt lutuk a ni, thir te lung te hi chu vawt hma bik a, chuan i chalin dai tir rawh ka ti satliah mai a, han dai mai se engtin mahse chala dai chhung ringawt pawh hi khua vawh chuan a hit lo maw a natin a na ka tih kha. I nui thei lo. Ti tha leh aw kha aw. Ati maw? The most sad part? Yeah, the most sad, probably not the most. Okay. Thala le. Yeah, come. Aw ti hian kan sawi lawk ang a, sap tawng kan hman avang khan sap tawng hi ngaihsan loh tur a ni lo a, ngaihsan tur pawh a ni lo a sap tawng hi. Sap tawng ngaisang deuh na mem aw hemi en zia hian. Sap tawng chu hetah chuan kut dawh pawn an thiam, mi ang lo pawn an thiam a ni chu sap tawng chu maw, homeless pawn sap tawng chu an thiam. A ho lutuk a nih chu. He ramah chuan Mizo tawng a hlu daih, Halkha tawng a hlu daih, Tedim tawng a hlu daih, Fahlam tawng a hlu daih, mahni tawng a va hlu daih a nih chu he ramah chuan. Tahan leh Chhehvelah leh India ah pawh Mizoram state ah pawh khan ni sela Mizo tawng chu kut dawh pawn an thiam ang chu ni lo mi mitin in an thiam Mizo tawng hlutna a awm lo a sap tawng a va hlu daih a nih chu sap tawng a va hlu daih a hemi kan thlen hnu chuan mahni tawng a hlu daih hei kan hrethiam lo a kan rilru kha hman anga kan rilru put sap kan ngaihsan na te kha maw kha hla ah pawh kan hmuh kha ropui a tlawm ve ngai lo a tlawm ngai lo ropui lian i sapui tawn a. Ropui lian i sap tawn ah ti mai loin sap pui kan han ti kher a nih kha kan ngaihsan zia chu maw sap pui pui tih chu lian pui ang kha ang sap tawn ah te han ti mai ta ila sap chu kan ngaisang mahse sap tawng awm lohna hmunah sap tawng a hlu North America Mizo tawng awm lohna Mizo community te awm lohna hmunah Mizo tawng a hlu Halkha community awm lohna Halkha tawng a hlu Fahlam awm lohna Fahlam a hlu Fahlam ramah Fahlam tawng a hlu reng reng lo. Mitin in an thiam, kut dawh pawn an thiam. Mi aa tawng thei tawk tawk pawn Fahlam tawng an thiam vek. Sap ramah pawh kut dawh pawn an thiam. Then phei chu sap tawng thiam hi an chapo maw tih tur khawpin mi karah sap tawng a biak luih te fa te an ching a maw mi thenkhat chuan. Amar chu ngaihdan in ang theuh lo ka ti kha kan ngaihdan in ang vek ni se ka insual vut vut ang chu. Tiraw a ni lo ami? Amar chu keini bik chuan mahni tawng thiam tir tlat kan tum a, a thiam lo hi kan va dem reng reng lo a ni. Amar chu hetah chuan Mizo tawng a hlu em em mai a ni. Ai chuan Mizo tawng a awm lo vang, Mizo tawng tawngna tur a awm lo vangin a hlu ka ti lo thei lo a ni. Thil hlu re re chu a vang, thil vang hi a hlu a maw? Tahanah chuan tuichhun kan nei thleh hlu a, tui a hlu lem lo. Aizawlah vawi khat kum nga ruk, kum sarih vel ka nih laiin tui a vang an ti a, tui a hlu lutuk an ti ve leh thung a. Thil vang a hlu a, Mizo tawng tawng lohna, Mizo Mizo tawng tawngna tlemna hmun, Halkha tawng tlemna hmun, Chin tawng hrim hrim, Falam tawng, Tedim tawng tlemna hmunah chuan a hlu a ni. Sap tawng chu hetah chuan hlutna a nei lo reng reng mahse mahni ram tawng chu thiam a ngai a, chuvangin sap tawng chu kan thiam ve a ngai a ni. Tih kha a ni a, a chang chuan anni pawn sap tawngin min lo bia a, hei video kan lak tawh chuan a Mizo kher kher hmang ang tih kha a lo theih bik loh, Mizo tawng a thiam em em a, Chuan Fahlam kara sei lian an nia, Fahlam tawng a thiam em em bawk a ni. A sang hian chuan sap tawng chu sawi a ngai lo law law. Kum nga ruk vela heta thleng an nih vangin an thiam lutuk a ni tih kha kan sawi tel zawk duh ni e. I nuih chu a theih lo. I can't look up! Chuan tuna tuna pangpar i vawn ang chiah khan amah kha Tun takah chuan nui mahla pawi lo i tap a mawn ti mai ang. Chuan i ding ang, i ding thei e. A vawt bawk em? Ok. A vawt bawk em na chu kan tia, a vawt tih kha a hriat a vawt tih kha a chiang sa reng a, kha kha a thing thi chhung kha rei lo maw in ti nge? Khatah chuan rei lo ten ka rawn dah a ni, a thing thi rei khawp mai kan ti sual a, a lo nui leh palh a, keiman ka record ka record button ka hmet a maw ka tih kha a lo Electronic chu fail a awm thei ka ti kha a lo in a lo inhmet lo aniang ka lo en kher kher tawh lo a tih vel kha a awm ve ta a ni. A vawt viau ang a khup kha amaherawh chu sawi tawhin naupang ho hian tuar a lo chhel em em a ni tunlai kan ti mai la teenager ho te ho hrim hrim kan tleirawl ho hi an tuar a chhelin an lo fak awm em em a ni tih kha ka sawi tel duh a ni. So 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 a nu sawn Fuji XT4 a keng a nia kan camera hman hi tunah hi chuan drone kan hmang kan vawi khat khalh nan ni vangin keimahni kan lo lang a. Eng chin nge huam dawn tih kha kan hre lo a, quick shot hlir in kan shot ta a, ama ina a chhawm sa in chuan drone hi kan vawi khat hman na anih piah lamah chuan kan lo lang leh palh a, kan lo lang kha chuan tih that leh zel te kha a ngai a, ha kha hei ten a nu nen in a nu sawn Fuji X-T4 leh Weebill S, Weebill S crane maw hemi kal chak deuh hlek pawn a nghing ve lo ta a, ih tuna Weebill S a hmang a ni a nu sawn chuan keiin drone sa tun saw ka hmang thung a ni, hei hi a ni khat na a ni a. Ti hian a ni khatna chu kan zo fel. DELVIA ka ti. Hei ti hian note hi ISO engzah nge tih hi en vek a ngaih avangin hei ti hian kan note note a la mek a nih hi. ISO ka 800 a ni ang a, chuan f1.4 tho SS125 a inang chiah. Aw ha khan en chhin ta ila a nu hian min lo ziah sak thin a. Hei camera in hmang thang chuan in hriang a auto in in shoot thang chuan auto kha a ni mai ta a amaherawh chu ah manual a shoot hi ka lo ching ve khang lang a thiam lo mah ila manual a kan shoot thang chuan auto in a a eng pek dan te a colour pek dan te kan lo duh tawk tawh lo a ni chu. A chumi a lo nih vang chuan manual a shoot chuan a eng a inthlauh hlek pawn a danglam tawh a nih chu a aperture te chuan. ISO te pawh ni se a level kha thlak ve zel a lo ngai a, kan inchhung level tur te, ka shoot dan tur level zawng zawng kha a nu hian tin min lo nawt sak thin a ni. Khatia ni loh chuan auto ah hian mitin mit hian a lo duh tawk lo thin a ni ta a ni. Camera hi ka lei tur hi U Zoa leh Johnny Ngur Thansanga an ti Johnny a Muay Thai instructor kha maw khami hemi hian idea min pe nasa thin a ni camera lei tur hi ka va zawt a a a zing thingpui in lai ten ka va ti buai ka tih kha zan tlai deuh ah te kan hei kan chhun leh zan te India nen te chuan ang lo vai an ni pahnih hian ah camera lei tur velah chuan advice min pe nasa a a software hmang ro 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 velah chuan ah u Zoan min pui thin ka tih kha. Hei tun hi khan shoot mek a vawiin hi hei vel hi inring lo puiin Pal ding kawr fai ha nih hi. Chu chu hetah hi chhan chhan i awm a, khawi ang e. Hei hi video ka la la em le? Aw hei, tin hetah hei chhan chhan i pawh hetah in a awm a hei. Phone a en a, ani hi a BC lamah khua hmun lo di an intet ni chung a nen in. Aw le kha khan hei vawiin kan la shoot mek a, kan la zo chiah lo a, ka rawn inti lang lawk a nih kha. Kha jam ru le, jam ru le ka fanu. Kan sawi zawk duh a, ah hei thil en phah hian sawi a nuam ka ti a, ka fanu tawng kha in lo hriang a, min lo vuan kha a na leh lutuk kha kha tia vai sap vai ho ina Mizo tawng an tawng te hi ang viau a kha kan hrilh lawk ang che. North America awm i ni a, Mizo tawng hman lohna awm naupang re re kha an tawng a fiah loh pawn Sawisel ngai suh ang che. I tawng chu Mizo tawng van pai em em ti re re suh. Kan tawng a pai lutuk kha. Keini Burma phei chuan maw Burma phei chuan international hi international an ti ni chu. International a tiin international chu international a tu lo lutuk. Chuan India lamah pawn ka awm ve tawh thin a 13 kan tia 13 an tia 13 chu sap ho in an lo hre reng reng lo a teuhin a hnai lo lutuk a ni. 13 kan ti sap ho in kan sawi duh chu an ngaihthla ho 13 kan tia 13 lem kan hmuh chuan aw aw 13 min ti mai a ni 13 tih khan lo hre lo chuan heta Burma lam mi pawh han sawi la kan sap tawng hmang hi international kha international ti tawk an awm a ni international an han ti what what is that an ti ta enge i sawi awmzia an ti aw international an ti ni dang an sawi pawn hriat thiam an tum a sap ho hian min nuih zat ngai lo kan sap tawng hi tunah kei chuan guitar te kan te kan ti thei em em a ting tang ting tang ti lawt lawt lo in guitar kan ti sap tawngah kan ngai a guitar sap ho in an lo hre lo a ni Voi khat chu guitar ka ti ringawt a, a lo sap ho in an lo hre teh eng nge guitar chu an ti a, yeah I can play guitar kan ti ringawt a, guitar what is that an ti mai a ni. Mahse guitar chu keini Burma leh India ah chuan guitar tih lah an hre vek. Oh you mean guitar, you play the guitar an ti a ni. Guitar tih leh guitar tih chu Chu kan pai lutuk kan tawng chu maw? Mahse sap hoin min lo nui zat ngai lo re re, an tawng hi an ngaisang a, min tawng ve se, an tawng hi thi mai lo turin an duh ni. Keini Mizo hi bik takin kan racist lutuk a, kan tawng rawn tawng ar ti thiam lo al an tih pawn al a ni, Mizo tawng hi thiam na nge tih te kan ching a, Mizo tawng hi kan vawng nung duh a nih chuan min thiam leh thiam lo lo tawng hi hriat thiam kan tum tur a ni. Hriat thiam ka tum in tum loh chuan tuna ka tawng pawi sawisel tur tam tak in rawn nei ang, mahse hriat thiam in tum chuan a hriat thiam thei a ni. Chutiang chuan he ram bik apiang naupang te hi chu maw Mizo tawng an tawngna chu inchhungah chauh a ni. An chhuak kawngka atang an chhuak chiah hi hnam dang an ni nghal vek. Hnam dang kar khawsa kan ni. US lamah pawh ka hre nual. Mahni tawng a tawng duh tawh lo an awm nual ngati nge tih chuan an lo nui zat. I tawng chu leh a van pai ve te lo ti a nu. Hei keini chu kan pawi ti lo hi naupang te ho te tah chuan naupang i van chhe lo em em an ti awi awm lo em mai kan ti keini chuan maw hetah chuan i van chhe lo ve oh thank you an ti. Kan lawm lutuk an ti daih. Kan culture a dang tawh lo ni. Chutah chuan naupang te kan hau a, i va han tawng em em te kan tia tih tur a ni reng lo. Naupang in Mizo tawng emaw, Halkha tawng emaw, Falam tawng emaw, Tedim tawng emaw thiam leh thiam lo pai em em a i hriat tho chuan maw aw tha deuh in chhang mai rawh. I van tawng pai i tih veih chuan who cares an ti nghal ang a, an tawng an tawng tawh miah lo engtik ah mah. Thahnem ka ngai em, ka thahnem ka ngaihna min ngaihsak ula, tu tawng mah kha an tawng pai emaw pai lo emaw va hmu si chu. Ngang en pai lo teh lul ang. Keini tah han leh chheh vel awm zawng zawng pawh Mizo tawng kan pai a nia. Heta Seilian te phei chu inchhungah chauh mahni tawngin an tawng, pawnah mahni tawng tawng na hmun a awm lo. Pawnah chuan awm e, Mizo community te ka inhmukhawm ta, Mizo tawng thiam an nih chuan sap tawng a inbiak chuan kei chu ka va hau mai. Hei, Mizo tawng i inbe ro. Ngatinge? Sap tawng a intawng a, Mizo leh Mizo in nih kha innia, ka va ti thin. Nu leh pa thenkhat chuan lo hua pawn maithei a, marawh chu ka fanu hi ka sawi kan kan zilh ve nasa, kan ti ve nasa, marawh chu a tawng leh tawng loh tur hi chu high junior high vel atang a rawn hriat ang chu maw, junior high high school vel atang hian an duh dan an rawn ti lal ve tan e an tia. Marawh chu sap tawng heta heta pawn hei ah. Mizo tawng ngaisang lo an awm hi maw? Mahni tawng tuna hma sap tawng lo ngai sap lo ngaisang lutuk ho hian heta min rawn thleng thleng hian ka sawi tawh kha sap tawng mai mai chu kut dawh pawn an thiam ka tih kha homeless minaran pawn an thiam ka tih kha hetah chuan sap tawng chu maw eh Mizo tawng a hlu tawh zawk ka tih kha chutiang hre lo chuan an fate sap tawng thiam tir lo kal ka ria pawh an awm a ni eh sap tawng ka tih Mizo tawng thiam tir duh lo Halkha tawng thiam tir ngai ti lo Pathian an hria chuan a tawk ti mai mai an awm a ni khatiang fa ho an biak erawh chuan Mizo tawngin tawng ru ka va ti kher lo. Aw, anni chuan Mizo tawng an thiam lo a, Sap tawngin be mai rawh a ni mai. Anni chu Sap tawng a thiam lo a, ka fanu hnenah pawh anni chu Mizo tawng a thiam lo a, Sap in be rawh. Aw, anni chu an tawng a thiam lo a, Sap in be rawh kan ti mai. Tikhan kan fanu pawn tu hi a thlir hrang thiam a, amaherawh chu nitin an lo tawng, TV a pawh an en ber chu Sap a ni bawk si a. A inhmuh chuan Mizo tawng thiam mahse Sap a inbiak an ching a ni. Khatah khan Mizo tawng inbe ru tih hi kan tih tur a ni. Chumi piah lamah chuan eh Nangmahni pawn in biak ngai, inah kan biak hun a tlem lutuk maw? Mahni tawng hi kan humhalh tang tang ngai a, kan tu kan tu te daih daih chu kan hre lo, kan fa Pathian rem a ti a, kan fate an rawn sawi lian a, fan rawn nei nih chuan kan tu te chu nia sap tawngin an tawng pawh ni mahna a pawi lo kha kha chu kan tih theih piah lam a ni, an nu leh pa tena a a tawng tur an tih lui loh chuan keimahni chhanah chuan kan nu leh pa kan kan nu leh pa te an pi leh pu tawng in ang loh chu a innel theih miah loh, a innel theih lo a nih chu. Kan nu leh pa te kan hmangaih a nih chuan kan fa ten kan tawng an thiam a ngai. Kan hmangaih chuan kan fa ten hmangaih ve se kan ti nih chuan kan tawng te keini hei tahan leh khawte lama mi mawl deuh rek te chu kan nu leh pa te hi maw hei kan keini pawh kan mawl tho a, mawl han tih hian huat thlak a huat thlak lo a, ah good morning pawh ti se ha ti tur an ni kan nu leh pa te chu engtin kan fa ten sap tawngin enge in biak thei ang a mikmak an be thei dawn lo a nih chu. Chumi a nih avang chuan Mizo tawnga kan biak tang tang leh Mizo tawng thiam lo deuh an lo tawng pawh hian lo hmusit mai loin aw ni hriatthiam tumin sap hoin a ti khawp a min hrethiam ang hian leh hnam puitling hoin a an tawnga kan tawnga fiah lo deuh a kan tawnga pawh min lo hrethiam ang hian naupangin Mizo tawng fiah lo deuh an tawng ang a min hriatthiam ang chin sap ho hian min hrethiam a nih chu. Naupang ina an tawng thei mai chuan a papa ting tang lei rawh aw ting tang an tia kan hre aw ting tang a tihna kan tia ting tang ti rawh kan va ti kher lo sap ho in chutiang chiah chu min lo treat kei ni ho hi an an fa tawng fiah lo treat in min lo treat a lo ni lo ni reng hi lo nia chuang chiah chuan kan rilru sawi a sap ho pawn an tawng an ngaisang a min tawng zel se an tawng hi thi lo se an tih avangin mi na fiah lo te te an tawng pawh kha hriat thiam an lo tum mai a ni. Midum ho phei chuan tiger te pawh hi tiger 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 an ti maw sap ho in aw tiger a tihna a nih hi an ti mai a khatiang khan khawi hmunah pawh awm la in fa maw mi fa ten mahni tawngin pai deuh an tawng a nih khan nuih ngai sung che i nuih veih chuan tawng lohna chhan zat an ngah lutuk ka tawng lo mai ang min nuih zat an ti nga an tawng lo hmak mai nga kan tuar dawn a nih chu Mahse, Mizoramah te tahan angah te chuan Mizo tawng a tawng lo a theih loh avangin Mizo tawng ah ti mai la lo nuih zat deuh hlek pawh lo ni ta la tehkhin nan mai mai ah an tawng tho tho dawn. Hetah chuan i nuih zat veih chuan sap tawng tawng tura an an ngah zawk tawngna hmun tura tam zawk Mizo chu mahni inchhungah chauh mahni community velah chauh a ni tih kha kan sawi zawk duh ni e. Hei walkie talkie rem rem i walkie talkie hneh hian kan inbe dawn communication nei a ngai a inchhung leh inpawn kan lak dawn avangin maw um Awle tikhan hei walkie talkie kan hmang dawn a, vela ho in chuan maw vela hei saw saw lai a eng lai velah sawn saw eng awm nasa mai. Aw ti zawng chiah khan Sorry. Ti zawng chiah khan vela lo pe ru le ti zawng chiah khan aw ti chiah khan ti chiah khan lo pe ru le. Aw. Aw aw la ang che. Ka fanu ka fanu na bawta te kan buai ni hi. Ale kale. Le. Aw kawr lum kha a u chan chan in a lo lak ang che le. Heta a lai chhungah hian a awm ang. Aw helai chhungah khan. Aw. Chuan mut i mut a awm lo vang khan i bawk daih dawn nia. Ṭa ngai tawh lo bawk a tunah lo lam ang. Thema mate unicorn chu ka lo en thin. Nachin khan alo tawp alo tap tawh lak lo sia a hmai incheina reh hei kan la tha leh dawn sia a tah nawn leh kha a ngai dawn sia hei rem remin an chei phawt dawn a nih hi. Kha hi lo chei ve a kei pawh ka ngaih chu tha deuh hlek. Vawiin hi May ni khat a ni a, 2021 inrin a ni. Inrin ka tia Sangsang hi te Sabbath a nih tak si mawle. Hei ti hian a inchei a, shooting hi hal tak khawp mai chhungkua tan rual chi nia. Chhungkua nen, thiante ho zawng zawng nen, neih thil zawng zawng nen. Kha lo thaw miah suh aw. Aiha, ka awm a kham dawn em le. Ṭa ngai tawh lo pawh ka tunah lo lam ang. Okay, pakhat pakhat ah chaw chawk hria. Oh. Oh, Nanu is home too. Nanu is home too. Like and subscribe. Hit that bell. What bell? That bell. Little ding ding on it. Aw tun hi a vawt khawp a vur a tla a thlan mual ah kan va kal let leh a hei tuna guitarist hi u Mawitea a ni a Mawitea Lalrammawia Vuite ka tih kha maw ah tlawm ngai tak leh fel tak a ni ka tih kha ama pa hla kha a ni bawk a tiin min pui leh a he hemi tumah pawh hian amaherawhchu tuna mi scene tak hi chu kan hmang thei lo a ni umm kan ah hei khua vawh lutuk chuan in experience ve mai tawh mai thei a phone te hi a fraud a ni a phone te hi a heng a nih chu phone hi a heng a a chang chuan an play hi a tang chut chut tawh a nih chu khua vawh lutuk chuan awm rei phei chuan ah a ding tawp a thi tawp thei a ni chu phone hi khaw vawt tak takah chuan chutiang a vawt chu ah a keini ho vur ramah lo hi chuan a awm lem lo chu an tia ah chuan hei mp three kan play lai te pawh hi a fuh hlei thei lo chuan ah kan drone a kan lak drone kha kan hisap ber ania kan drone ah a lens ah khan thil bal a lo kai kan lo ti fai lo va a hman tlak ta lo hei ti hian Umawitea pawh hian vawt a ti viau ang hei hi a tha awm chhun ve chu ni ti khan maw. Tin a that lai awm chhun a ni a, kha bakah chu engmah lak tlak kha a lo awm lo a, kan hmang ta lo va. Chuan motor ah kan va chawl leh phawt a, motor chhungah kan va chawl lum a, motor ah hian heat a heat a on a, Umawi te hian ama motor a kal kan ni a, heat a on a tikhan a motor ah kan va chawl a, kan electronic vel te leh kan thil hmang te pawh tlemin a a rawn pangai leh hei kan shoot leh ta a ni ti. Hnung tawl rawh le, hnung tawl rawh le. Hnung tawl deuh hlek rawh aw. Ka rawn kal ang aw. Ka lam deuh lo hnawih rawh le. Aw. Ke thing thi chiah rawh le. Tichuan vur lei kha thlam rawh te te khan tia vur saw a vawt em em a vur saw khan tham tir a vur ken te hi nuam lem lo a ni amaherawh chu hei pawn atanga inchhung lum tang leh motor lum atanga chhuah a minute hnih khat vel hi chu vawt lo ang deuh hian la tuar ve theih ta a then phei chu kawr lum pawn ha paih mumal lo a nih chu a mi inkar lek kal zawk tur anga chi chuan keini pawh kan va chhuak lawk a minute khat ang velah chuan kawr lum ha lo mai la pawi lo khawp in awm a erawh chu minute nga minute thum vela pelh tawh chuan a vawt a vur khawih hi a nuam zawk zawk tawh lo kut hi a sen vek a a na vek ka tih thin kha tikhan hei motor ah kan va chawl leh thin a ti hian. I know, I know. Hei lamah hmah anga puan kha kan keng ta rawh vel a. Helai hei ka tlan phei daih a hei hemi scene pawh kan hmang thei lo saw sawmi outfit sawmi inthuamna saw ka duh ve se inchhungah leh motor ah chuan a zia ve a ka tuar thei ang ka tia amaherawhchu changkhat leh a thunawn pawh ka sa thei lo a ni a vawt lutuk a ka khabe khur a kut kut tum hleih theih tawh lo a awmdan taksa awm a nuam tawh loh chuan ah a sak chhunzawm theih lo a machine pawh kan hmang thei ta lo saw sawn a vawt a ka tlan chhe ta daih a a motor chhungah ka va tawm leh a hemi ni chu ti hian kan duh tawk ta in ka hria. chhuak kha lak turin maw i ti a? A rawn khut a. Lang thei tawh lo. Lang thei tawh lo. Aw. A khu tam lutuk. Aw hei hi hei a rawn khuk pup hi hei hi a smoke machine kan lei a Amazon ah sawmthum in kan chah a sawmthum man state velah chuan a tawk viau a a zau chuan hei a khu te pawh a lo darh chak a in hei kan basement hi a te em em ta a kan inhnuai hi unfinished a nia chuta ti kan nia ni a khu kha kal darhna tur vak kha a lo awm lo va chumi a nih vang chuan hei a khu vut a min la thei tawh lo ni hei. Aw tikhan ka lang thei tawh lo a ha ka han zap kiang leh kan zap lai vel kha ka rawn dah kher kher lo a kan zap a khu kha a han chhuak tur khan hei tunah ih khu chhuahna a tlem a ni thlasik a ni bawk si nen khan kawngkhar kan hawng lutuk si lo nen khan ka han nghak leh phawt a amaherawh chu Pathian khawina zarah kan hlat lang thei chuan hei ka fanu hi a video camera hmuh chuan a chang chuan a thil tih lai pawh a chawl hmak thin avangin hei vawiin ni hi chu ah Pathian khawina zarah ih video ka lak pawn a awm uang tawh lo tha pangngai takin a awm a tihian a scene pakhat atan kan hmang thei a ni hei hi tlai khat a ni leh a kan hman chan te a kan kan lak a nia chuan hei hi vur a tla a rei vak lo a khami hnu rei vak lo ah khan ni hnih thum velah vur a rawn tla a hei kan va shoot leh a ni vur tlak lai thil vel kha kan duh leh a ni dang dang kha ni se tih kan duh ve avang khan hei ti hian ah kan shoot leh a ni. Hei ti hian shooting kan nei dawn a pa vela hi pa tan kan hei ar leh dawn nih hi. Lo ding lawk ru le vela. Mate lo ding lawk ru le. Le tlan ru le. Le. Le nu ho in kan bei nasa ni hi. Ani na hnungah lo biru zel bawk a. Hei hi mawi a Lalthuam mawia rih khawdar ami a ni a, a zai thiam tak a ni a, ka sawi tawh ang khan Sanghnih leh sawm sawmhnih Sanghnih leh pali kan thlen kum ami Youth Icon kan nei ve a Canada pumpui chin ah maw CCFC khatah khan first runner up a ni a, ani pawh hi ka man chawp a, ah ka ka man chawp a chhan chu hemi harmony kan sak tir reh reh chu India lamah te kan va sak tir ta a, tun hei BJP pawh min sak sak a, a thiam lutuk a. Kawng engkimah min puina chungin hei ka han ka han ngaithla ka han ngaithla ti lai hi fill up lei la tha anga tih na lai hi kan lo nei ve le ni chu mahni mahni duh dana siam tur kan nih kha maw a lo a mawi tawh viau nan an tan pawn ni sela kei pawn mawi ka ti a marawh chu duhthusam lohna te te kha ka lo nei ve leh a ka aw nena inchawih lohna dai deuh hlek te kha a awm ta mawi hian Tlawmngai takin min pui nei. Keini chu kan zai ve a, harmony kan thiam lo a, zai thiam kan nih loh vangin. Hei Mawia hi chu ama zai zawng zawng harmony pe vek thei a, keini zai te Halkha pawh ni se, hnam tawng dang pawh ni se harmony hi a pek sak vek thei a ni. Umm zai thiam deuh a nia, ani hi Pathian zara kan dam chuan hei a hla te pawh rawn tih chhuah ve te pawh a beisei ve a. Engpawh kha rawn sawi zawk a nih chu, ani hian ti hian ah min rawn pui tawp a nih hi, hla ka va pe tawp a hei min pui a ngai ka ti a, tlawm ngai takin hetah chuan hun te kan nei lo, nupui fanau nei tawn lo nih phei chuan fate tan hun pek a lo ngai, Amar chu ah a tlawm ngai takin ah Pathian hming ka va sawm avangin min pui ve a ni tih kha kan sawi lawk duh a ni e, hei hi hei ah a hnuai vel te hian en ta ula hei cement concrete vek a ni a. Hei concrete vek nga tinge tih chuan ih kan hei an finish ka ti kha kan basement hi engmah room pawh ah room pin dan pawh la awm lo a ni ah nga tinge tih chuan heti tawpa lei kan ni pawisa kan nei lo a kan la siam thei bik lo a Pathian rem a tih chuan nikhat khatah chuan kan siam ve theih ka ring a tihian hei studio ang chuan kan siam ve a ni a ah ih in lo hriat thiam dan chuan hei chu ka studio ve ang a ni ang chu maw heti lai vel hi chuan en chuan hei gym thil vel te ka dah a a inpawlh nuaih mai a hnawk nuaih mai a a hnawk lohna lai te ka rawn in focus ve a ni. Mahse nang kan hma ngaihna erawh hi chuan chuai ni reng a nei ve ngai dawn lo. Lo ki leh lo ki leh mai ta che hmangaihzual pa nang nei reng kan mang thei lo kan la thla hlel em se. Aw Hakha nia an min zai zawh sak kha a zanah kei chuan ka master nghal a mixing leh mixing vel ka khawih nghal ta a music hi kima a ni a ah mixing and mastering ka han khawih kan tih hian music hi ka khawih tel lem lo a ni ngatinge chuan kima leh lalke hian music chu duhthusam in a rawn siam a. Kei chuan ka lo dah a, amaherawh chu hei kan taste a nang lo ka ti kha guitar a lo ring deuh tihna ka nei a, ka lo pawt hniam zeuh a, khang bak kha chu engmah effect belh ngai tawh lo hian an siam vek a ni. A perfect tawp a ni Kima leh Lalke siam hi. An ni hi ka pan deuh ber ka tih kha an hming ka sawi lo thei lo va. Chu chu nia ti hian keiin kei hian Pro Tools ka hmang ta a. Pro Tools hi ka sawi tawhin kum sawm deuh thaw lo hman tawh chuan a dangah ka inthlak thei lo. Hei a then chuan Cubase te an hmang a tha em em ta a. Amar chu keimah bik hi chuan Pro Tools ka hmang a. Nia saw thil saw ka hmang ve deuh nual a. A then chu hre chak te an lo awm takin nakinah Ah Pathian zara ka dam chuan studio set up dan vel te hi rawn dah leh turah ka han ngai a, a man to lei a ngaih loh zia, a man to leh man tlawm compare na te ka rawn nei ang a, khang kha rawn tih chhuah kan tum ang a. Tih kha ni se hei ha kan shoot dan ania ni riat ngawt kan shoot a ka sawi tawh angin organize that takin hna thawk lo ilang chuan ni hnih thum a zawh vek theih a ni tuna kan shoot hi, amaherawh chu hman chan te te ka din nghak a, chumi ah kei ka lo hman leh an nin lo hman lo a, model a lo hman leh kei ka hman lo a, ah tih kha kan lo ni vel a. Ah khami a ni vang khan kan shoot rei phai ni ni riat laiah ni riat lai kan shoot a ni. Amah chu Pathian khawngin a zarah kan zo fel thei a ni tih kha a ni a. Nia ka ka tawngkamah khan hei ah tawngkam mawi lo te ka lo ti palh a mi huat zawng te ka lo sawi a kha Mizo tawng ang chiah pawh Mizo tawng leh hei mahni tawng thiam lo tam tak foreign an awm tawh a. In fate tawng an lo thiam loh pawh khan in fate chu nangmahni thu a ni, kan thu a ni lo, keini bik chuan thiam tir kan duh tihna kha a ni mai a. Mi va sawisel na te in rilru natna ka sawi palh a nih chuan khawngaihin min lo ngaidam dawn a nia, ka video te min lo en sak thin ve avangin lawmthu ka sawi bawk a ni e. In vaiin mang tha ule, chhun tha vek ule, ka lawm e. Like and subscribe.